Thlirtute in zavaiin chaw be leh vek ule. Tun tumah chuan zu chungchang hi in thlir ho dawn teh ang. Hei zpm sorkarin zu zawrh a tum leh tum loh chungchangah thil sawi neuh neuh a tam khawp mai a. Kan Chief Minister ina a sawi tun hmaa a lo sawi tawh te in en ho dawn ila. Tuna an dinhmun leh an sawi dan nen hian a inmil chiah em tih kha thirtu ten uluk deuh khan lo ngaithla ta ula. A hmasa hian tun hmaa sawi kha ngaihthlakna in nei dawn teh ang. Awle, tunah hianin hei Pu Lalduhawma ka bulah a thu a, zu chungchangah khanin zawhna kan zawt luk ang a, enge hei zu chungchang, zu zawrh chungchang vel hi ih a hluar hle mai tunlai a thenin an duh a, a thenin an duh lo va, maw mipui ngaihdan an ang lo a, khalaiah khanin nangmahni party bik zpm ina in ngaihdanna te leh lo sorkar ta ula engtin nge hemi chungchang hi kal zui pui in tum dana te kha hriat a chak awm a, khalai kha min hrilh theih chuan. Zpm Committee sangah hian kan ngaihtuah tawh a, thu tawp fel tak kan siam tawh a. Zpm a sorkar chuan zu zawrh kan ti tawp ang kan ti. Pathian leh a kohhran duh loh zawngin zpm hi kan kal ve dawn lo. Awle, a tha hle mai a nia. Zpm ah hianin kha nichinah khanin kan lo hmu a, kohhran upa te, Pastor te an awm nual a ni. Khatiang ang chungchangah kha chuan ni e, in thlawp loh hmel khawp mai a. A nih chuan tun tumah hianin hei beisei te pawh hi a sang hlawm ni te pawn kan hria a, nangmah mimal bikah maw, nangmah mimal ngaihdanah enge i beisei a sang em a ruk takin? Kan beisei a sang, pawn lam a lang theiah hi chuan e kan sang vak lovang, inthlan ni thlengin mahse engin a hnuai lamah hian a lang lovah hianin beiseina kan ngah tlat. Awle, a lawmawm e, hun tha tak min pe a. Kha thu kha Chief Minister a nih hma a, a sawi a ni a. Chuan sorkarna an lo chang ta a, a lo Chief Minister ta a. A thusawi hi in ngaithla ve leh dawn ta ila. Kan agenda hma bak a ni hei chu. Kan la inrawn tlang ang mipui huapin ngaihdan siam ennawn chu tul kan ti. Phawt mai na. Rawn tul tul kan rawn anga helaiah hian ka sawi duh chu Mizo zingah hian lem channa hi a awm a. Committee a kan ngaihdan leh mimal a kan ngaihdan inang lo hian min ti buai a ni. A huhova kan kal a thil kan tih tluk hi mimalin kan duh lo zawng a ni tlat si a. Chu chu a committee ah kan sawi lang ngam leh si lo va. Committee a kan han rel ho a, a mimal te tein kan hawng a, tha kan ti leh miah si lo va. Helai tak kan awm dan hi kan bansan a ngai, lem channa hi. Committee ah pawh ni se kan ngaihdan chu kan sawi tur a ni. Committee lo ah pawh kan ngaihdan kha a ngai tur a ni. Zpm sorkar hma hian zu zawrh chungchang hi zpm lampang hi chuan tihtawp an lo duh tawh a. Sorkar nan han chang ta a tian hun a kal zel a, tun dinhmunah chuan an zuar dawn nge dawn lo nge tih hi la hriat theih loh tlat mai a. Lo zuar pawh ni sela mi tam tak chuan an dem dawn tho a, mi tam tak erawh chuan an fak ve leh tho ang a, chuvang chuan an dinhmun hi harsa hlein kan hria a, engtin nge an kal zel dawn tih hi ram mipui ten kan ngaihven a. A enga pawh chu lo ni ta sela an zuar emaw zuar lo emaw kan sorkar hruaitute hian thil dik tak an ti tur a ngai ta ila chu erawh chu mipuite kan zawm thiam pawimawh awm e. A tawp lamah hian kan thalai zawk tena zu chungchanga debate na ngaihnawm tak mai hi uluk em em khan lo ngaithla ta ula zu zawrh chungchang te leh zu hi kan tan tha reng em? Zu hian enge kan ramah thil tha a thlen tih te leh ngaihnawm tak tak an debate na hi uluk deuh khan lo ngaithla ve ta ula, kan rilru pawh tam takah chuan a kaihruai mai thei. Tin, kan ngaihdan te kha comment na lampangah khan a thei remchang te chuan kan lo dah leh theuh dawn nia. Zu khap ina awmzia nei loh zia hre chiangtu rawn kal khawm zawng zawng te chi bei vek ule. Sorkarin zu a khap a, MLTP Act a siam a, a hlawhchham a, MLPC Act a siam leh a, kan hmang mek a ni. Tunge a hlawhchham lo ti ngam ang? Mizoram dung leh vang hi ka mitthlain ka thlir a, zu rui tual lai leng ka la hmu. Chumi ral lohna chu, chu, chumi awmzia chu zu khap hian awmzia a la nei lo hle mai tih Mizote zingah a chiang a ni. Nu leh pa ten. An fate zuin an la hloh rengna ram hi zu zawrh khapna ram a ni tlat. Kohhranin a mi leh sa zuin a la hloh em emna leh zu zuar an la hloh em emna chhan hemi la awmkhawmna hi zu khapna ram tho a ni, he ram hi a ni. Sorkarin zu zuar leh zu in man tur a la nei reng tho, chu chu zu khapna ram tho a ni. Khap beh zawh rawh loh, khap rual loh hi zu a ni. He mihringte kan awm chhung chuan zu hi a awm ve reng dawn a, a intu pawh a awm reng dawn, khapin awmzia a nei lo leh zel. Zu atanga kan chhiah hmuh tur a la ti tlem zui. Ui awm lutuk ringawt chu ringawt pawh chu enge kan i nakinah helam pawn an rawn sawi dawn chhiah hmuh tur tih mai mai an la rawn ti mai thei mahse khap beh zawh lo a nih chuan zuar mai la chhi kha kan hmu mai dawn alawm khap beh zawh khap beh zawh ni se pawi kan ti reng reng lo khap beh zawh ni lo lai vang zawk khan economy tih san nan hian a ngai si a ni. Zu factory te hian hawng teh reng ila aw, thlai thar hralhna kha han buai lo vang a, aw ka mithlain ka hmu, kan ram changkan dan tur zia hi employment mi han peng a maw? Aw ka unau han ngaihtuah teh han dawn ve teh, he ram thlaphang tawh, economy hniam tawh, phai chawm lawm hian kan thlai hmangin zu kan han siam anga state pawnah khan han hralh hem hem mai anga e, ram puming chuan kan nam ang, mahse. Sum kan hmu let dawn a ni. Chuti rual chuanin zu indan quality tha hi kan hre dawn bawk a ni. Nu leh pa ten zirtir nan lo pe mai ang an fate. Zu in an thiam ve mai ang. Kan thiam dawn chu an khap leh daih zel a. Zu kan khap hian tunah chuan in RV kan hre vek downtown ah kan chhuk thla nguah nguah. Rinni zingah zanah Sunday ah te phei chuan tam tuk RVYMA in zu zawrhna ramah Sunday a zu zawrh chhuah a khap he enge awmzia zahthlak lutuk khapin awmzia nei lo ni tih kha a chiang ve leh reng mai ni. Chuti chuan a han tiak a han khap a sorkarin an check vel a ni tikhan an zu kal excise ho an kal nitin an motor hmuh tur awmzia Chhuk thla ve ila kei pawh khu ka kal ngai lem lo a, airport khu ka kal zeuh zeuh a, ka hmu thla thin a ni. Rang taka thawr zung zung an duh a, damdawi an han telh ta le. Aw Mizo mipa thin han chhiat tawh zia chu thinchhe ber ram chu Mizoram hi kan ni hial mai thei ni. Chu chu a quality tha kan hmuh lo vang a ni. Pi Moderator, han ngaihtuah chiang teh a rilru nat thlak a nia aw. Kan thalai te hian zu tha han in ve se, han tai ve tek mai se tih hi ka mitthaiin a hmu reng mai a ni. He ram hmasawnna tur chuan zu hi kan zawrh leh keuh a ngai. I kan that phah em? A teu lo a ni mai. Chu chu kan hriat a ngai. Khap beh zawh loh, khap rual loh hi khap tum lovin i zuar ngam tawh mai ang u. Kohhran hlauh emaw, khawi emaw hlauh vang mai mai khanin sorkar hianin vote zawn nan zu khap hi i rawn hmang tawh lo hram hram ang u, i zuar ang u, i dam ang u ti kha ka rawn dinpui nia ka lawm e. A hmasain vawiinah Mizoram Development Factor hnuaiah zu khap hian awmzia nei lo tih topic khel tura a dum a var ten hun tha min pek avangin kan lawm e. A ka hma a a var ho in an rawn tirh chhuah khanin dinna ngial nghet kan tih case ten engmah a rawn nei lo a, a point of view enge a ngaihtuahna leh ama thil thlir dan kan tih khang mai mai khanin inhnialna rawn chawh chhuah a tum a ni. Keini a var lam ve thung chuanin zu zawrh, zu zawrh ni loin mi lo hrethiam ula, zu khap hian awmzia a nei ngei ni tih fiahna data, statistics leh crime hnuaiah engtin nge hrilhfiah a lo nih tih kan rawn pho lang dawn ni Pi Moderator. A hmasa berin engvangin nge zu kan engvangin nge kan zu khapna dan hi a awm, engvangin nge zu khapna dan hi kan mamawh em em tih hi dan vek lo hmangin ka rawn hrilhfiah dawn a ni. Roscoe Pound-a chuan dan chu khawtlang nun siam thatna a ni tiin dik takin lo sawifiah tawh a. Sociological Theory of Crime hnuaiah Professor Sutherland-a chuan miin thil sual a tih chhan, crime a commit chhan, Chu hetiang hian a lo sawi tawh a, pakhatnaah chuan dynamic explanation of crime, thil a tih, a thil sual a tih a tih kha a tih hun laiin a zir em a ni tih leh pahnihna historical or generic explanation of crime, thil sual titupa rawn chawr chhuahna khan a hrilh a ni. tih te in a lo sawi fiah a. Zu thlah zalen a nih lai khan kan hre theuh ang a, a duh chuan a in chuang an in a duh lo chuan an in chuang lo kan ti ni lawm ni? A dik lutuk pi Moderator. Mahse historical or generic explanation of crime in a sawi fiah danah chuan zu in zu in duh lo kha zu in duh lo lam awna sei lianin a rawn chawr chhuak a ni mai a lo ti daih a nih chu. Mahse mi tam tak te helai lo kal khawm mi tam tak hi chu historical or generic explanation of crime kan history kan chhui let chuan zu in duh lam awna awn hnam kan lo kan ni. A awmzia chu awlsam tak leh remchang taka zu in tur a awm chuanin kan in mai dawn maw? Zu a thlah zalen a nih chuanin a in ngai lo te pawn kan in theihna chance a sang tiin law in a lo hrilh fiah tawh a, chu chu kan case stand number one a ni. Kan case stand number two, Mizoram bik a i lut ang. Kan ram Mizoram chhungah ngei pawh khan zu thlah zalen hun lai a awm kan hre theuh. Khang hun laiah khan Aizawl chhunga hospital lar zual than bik pali maw facts Chu khami statistics in a tar lan dan a var ho khan ngun deuhin min lo ngaihthlak sak ru aw. 2014 khap a nih kum a zu vanga kan death rate zu vang aw zu vang kan death rate kha 9.86 chauh a nih laiin thla dul a nih kum 2015 ah meuh chuan 17.19 percent ah kan kai dawr a nih kha. Kum khat tal meuh zu an zalen meuh chu kan death rate chu engzat nge ni ta le? 23.38 percent ah daih a kai chho a nih kha tiru. Heng hi tualthahna te, zu vanga motor accident te tiang kha a huam vek aw. Chu chu he day rate hi khawi chang nge tiin in lo zawt a nih chuan Mizoram Synod Synod Social Front booklet number 49 page 35 kha in lo keu dawn nia. Chuanin he zu khapna awm zu khap hian awmzia neih zia tarlang tu dang leh Women and Child Development, Social and Welfare, Tribal Affairs hnuaia an report report survey maw hnuaiah chuanin zu thlah zu thlah zalen hun lai kan hre theuh. Khang hun lai kha Mizoramah chuan domestic violence te, nupa inthenna leh child abuse a hnuar hun lai ber a ni an lo ti. Chu baka a thlah zalen hun lai leh hun lai lo kha a khami gap kha chhut chuanin a tam hun lai leh tam loh hun lai awm nih chu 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 survey facts a ni ka lawm e. Awle Pi Moderator, vawiin nia thu dik chiang sa nem nghet thei tura hun tha min pek avangin ka lawm e. Ka hma ami khan in Google ami a rawn browse mai mai em in nawi aw ka ti a, statistical data engmah a rawn awm lo a, keini chuan statistical data base vekin kan rawn sawi dawn a ni. A hmasa berah chuan point number one ah lut nghal ila, Mizoram hian chhiah lak luhna hnar pathum lian tak tak kan nei a, chungte chu Good and Service Tax kan tih mai, GST a ni a, Chumi ah chuan Profession Tax te, MVAT kan tih mai, Mizoram Value Added Tax a awm a ni. Mizoram Value Added Tax hnuaiah hian GST a lut ve lo. Petroleum leh zu product atanga kan lak luh tax hi a awm a ni. Chu chu Mizoram tan economy thanlenna atana kan hman ve tur a ni a. Zu atanga tax kan hmuh zawng zawng te hi zu kan khap hian a luang lam a luang liam char char tihna a ni a, chu chuan zu khap hian awmzia a nei lo zia a lantir a ni. Zu kan khap zu atanga tax kan hmuh dan te kan rawn sawi lang nghal ang a, beer atang hianin 36 percent of cost price hi tax ah a lut thei a, tichuan a sang fal deuh ah Premium brand ah 78 percent of cost price hi tax angin a lut thei a ni. A awmzia ah chuan Mizoram hian kum khat chhungin Vaibel chhe 12 nuai 40 panga 10 sanghnih zahnih 30 pakua hi tax kan la lut thei a ni. Pi Moderator, a va tha em? Chuvang chuan heng zawng zawng hi kan kan ngaihdan mai mai kan rawn sawi lo ka tih kha chu. Chu mai bakah zu kan khap hian zu chhia a tam em em a, zu chhia a tam chuan kan thalaite hriselna a chhia a ni. Chumi nem nghet tur chuan data ka rawn nei thlap a, fermented rice kan tih local zu hi kum 2018 atanga 19 ah khan che singriat 30 zali 34 an man laiin Zu zalen lai khan 30 zariat 30 331 chauh an man a ni. Chu chuan in a lantir chu zu khap nu hian zu hi a tlem phah re re lo tih a lantir a ni. Pi Moderator, han eng han kal zel ta ila, ram economy a that nan chuan zu hi kan zawrh ngei ngei a ngai a, zu khap hian awmzia a nei lo hle a ni. Kan ram ngaihsan em em USA leh Korea te hi han en ta ila, zu an khap em? A teuh lo! An ram a rethei phah em? A teuh lo! Chuvang chuan. Zu khap hi an awmzia a nei lo a, Korea te pawh kan hria a ni lawm ni? Opa leh Uni te khan rilru hain a zu mah dawrah soju nin a ni lawm ni? WhatsApp status ah pawh kan sawi thin. Chuvang chuan WhatsApp status ah pawh Korea ah awm inang chuan hah rilru hah deuhin soju ka in tuang kan ti thin. Kan thalai te hian rual kan va awt em pi moderator. Chuvang chuan zu hi khap lovin kan thalai te Vairamah an zu zin a, zu bar mawi tak takah zu bottle mawi tak tak khan zu lakpui leh ringawt zel a, a zahthlak lutuk maw? Mizoram in khatiang kha kan afford ve lo emaw an ti mai dawn a si inpi moderator a va zahthlak em? Chuvang chuan kan thalaite rual awhna ti reh turin leh ram hmasawnna ni turin economic development kan neihna turin zu hi kan zawrh ngei ngei a ngai a, zu khap hian awmzia a nei miah lo a ni. Delhi te khu han en teh u, zu tax atanga an lak luh. Hmang khan mi rethei te electric bill leh tui bill an pek sak asin. Mizoram sorkar hian vawi khat pawh ti ve tawh em? A teuh lo! Ti a hnekin ba kan ngah em em a ni lawm ni? Japan ram te han en leh ta ila, zu an khap en a hnai lo ve, zu an khap a hnekin an an life expectancy hi a sang em em a, life expectancy sang ber ram pahnihna ni theiin 86.3 percent an ni hial a ni lawm ni. Chuvang chuan vawiin nia heng kan thu rawn sawi te hi facts and figures statistic data ina a back up thlap a ni a. A dum lam te tan chuan mihring tawng leh vantirhkoh tawng te pawh an rawn sawi mahse hnial thlak theih rual a ni tawh lovang. Keini a var lam te chuan thim a thil tih te pahin eng thuam a kan Mizoram hi kan lo inthuam ve theihna turin zu khap hian in awmzia a nei lo tih hi kan rawn sawi a ni e, ka lawm e. Inzavaiin chibai ule vawiini hian Ka lawm a, inzavaiin kan ram tan thawk turin ka sawm cheu ni. Le, a var lam khan taxation chungchang a rawn sawi, Pi Moderator, ka tan nghal dawn. Mizoram kan chhia lut, kan sawi ang. Mizoram in zu atanga cheng khat a hmuh apiangin cheng hnih point pawisa 85 kan hlauh zel ang a ni. Khawi atang nge kan hriat? The Mizoram Liquor Prohibition and Control Act, 2014 zir chiangtute hnen atang kan hria a ni. Chutah chuan a awmzia chuan zu atanga revenue lo lut hi chhut theih chinah Cheng Vaibel chhe 98 leh nuai 54 a ni a, Vaibel chhe zawnga chhutin Vaibel chhe 165 leh nuai 84 teh meuh hi medical reimbursement leh expense dangah kan hloh char char. He lama kan thatna kha he lama kan chhiatna phuruk nan kan hmang tihna a nih chu a la phur zo lo zui a, mipui overdraft tumna, mipui kawng dik lo a hruai tumna a ni. MLTP Act hi a hlawhchham tih an rawn sawi bawk a, Pi Moderator ka sawi thel duh chu MLTP Act zir chiang tura 1995 zir chiang tura an din te khan an zir chinna Mizo Academy of Letters, Central yma, MICP, MUP leh ZDU te khan a hlawhchham lova a aia nasa zawk a kalpui tur a ni an ti. Kan tlawmngai pawl ten a hlawhchham lo an ti a, hlawhchham kan ti thiang lo. Quality tha a zu indan kan thiam tih te, Mizo hnam hian engtikah mah zu indan kan thiam dawn lo kan history a chhut ang. Indo, inrun leh inhne lai zawng zawng, chawngchen leh zu rui lai vek. Damdawi kha kan sawi ang e aw, zu an khap a damdawi a tam kan ti a, kan ram kan hre chiang lo hle mai. Mizoram hi Golden Triangle ah kan awm a, Thailand, China leh Aus atanga damdawi rawn lut hi Manipur ah Hel an awm avangin a lut tam thei lo va, Nagaland-ah an strict a lut tam thei lo. Mizoram-a gateway a nia a tlawm ta a ni. Chutah chuan nasa takin damdawi an tlan ta a, nasa taka damdawi an tlan pawh tih tawh nak laia a bel chah tura zu zawrh kan la support hian hnam hmangaih lo kan ni a, hnam kan vei lo a ni tih a lantir a ni. Kum 2014 ah khan mithi Za a mithi minus 1.7 zu khap laiin minus 1.7 tur vel kha zu vanga thi an ni a. Zu zawr kan han phal ta 2015 kan chho a plus 8.50 zu vanga thi an tlem ta rawih mai ni. Zu khap chu an awm si a nei lawm maw? Tin kan sawi leh duh chu zu khap in awmzia nei lo kan ti a, awmzia nei lo chuan Kan zuar ang, aw, khap lovin dawrah kuhva lei angin kan zuar ang, khap miah lovin a duh duh lak theihin chu chu kan ngam em? Chuta tan chuan kan hnam kan hralh dawn em? Chu chu kan hriat a ngai. Tin chu mai piah lamah vawiin hi hian sawi duh ka la nei. Anti-Drug Movement kha kum 1990 Andhra Pradesh ah khan an lo khap thei chu nia mawle. India ram chhung ngeiah United States of America ah zan dar sawm atanga zing dar sarih thleng inphal loh partial ban an kalpui a, an khap tho a ni. An thei! Mizo in kan thei lo chhan hi enge? Kan thei a ni, kan thei. Chuvangin kan khap thei. Awmzia pawh nei, a ai nasa zawk pawn awmzia nei dawn. Kan sawi leh duh chu economic development a rawn sawi tiraw? Zu avanga economic development ai chuan kei chuan sustainable economic development policy hmanga kan ram develop ka duh zawk. Zu avanga hausak ai chuan taimakna vanga hausak ka duh daih zawk. Zu zuar state ni lovin zu khap state, Kristian ramah zu a zalen dawn lo. Kan hnam, kan sakhua, kan nihna kan chawi vul anga, Kristian ramah zu kan khap anga, kan hnam a dam ang. Ka lawm e. Zu khap hi a sawt loh zia leh a taka hmuh tur a awm loh zia hre chiang tu te theuh kan nih kha tiraw? Taimakna hmang hausak kan duh in ti maw? Tunah hian taimakna hmangin kan va hausa si lo ve. Haw u, zu khap zu khap ti ti lo hian maw nunpuia hman tangkai dan hi i zir thiam zawk tih ang u. A mawl tawpa zawrh kan ti bik hleinem. Mi ram te pawn kuhva zawrin an zuar ngai reng reng hleinem. A ni daih asin maw? ID neiin an lei anga, kum tlingin an lei ang. Chutiang loh te chuan khawiah mah hralh thei bik tak tak hleinem. Chutia kuhva zawra zawrh ringawt te chu tunge duh bik ang? Mahse tunah hian kan khap a tiraw? A va han sawt si lo em? Kum tling lo, kum tling chu sawi loh, kum tling lo. High school kal rual lek lek pawh an zu down a, fun hnih fun thum an rawn hawn thei vek. Chuta karah la tlawm em em zui. Khap khap kan tih te hi chu e Pi Moderator, short term solution rei lo te chhunga inkhap behna inchinfelna mai a ni. Long term solution kan duh chuan zu hi khap khap ti lo hianin kan thlah zalen anga a nunpui dan kan thiam anga zu nena nun ho, zu awm reng chunga kan culture nena kal kawp tir kha kan zir mai dawn a ni. Hman thiam dan te pawh kan zir mai ang. Chutianga hmang thiam tur khawpa kan thlah zalen rei lo thin erawh hi chu a pawi ka ti khawp mai. Kan mi thiam leh kan mi ngaihsan em em Reverend Chuau Chhuama tawngkam hi han hawh lawk dawn ila. Zu khapna dan kengkawhtu kan enforcement te hi a tam zawk a majority hi chu zu duh vek an ni. Zawng ser veng an sawi ang chauh hi kan nia, a vengtu ven ngai bawk, a man luhai, a mantu luhai bawk. Chutiang te chuan engtin nge khap hi zawt thei teh reng ang? Opposer ten a dum lam te pawh hianin a aia khauh tha zawk dan awm rawh se in ti ni maithei. Hman kumah khan mnf in ramhnuai tangin silai nen meuh, silai nen meuh a nih chu aw. Chu chuan do a khap beh an rawn tum tawh, a hlawhchham zia hre chiang a, hmutu te vek kan ni. Hai rual a ni lo. Dry state kan intihna hmai kawr hi i hlip ngam ang u. Pi Moderator, dry state zawng zawngah chuan luhai kan tam ber rawm e. Khap khap an tih lai reng pawh hianin yma leh kan NGO te chu sawi lo. Kohhran pawina mipa zu vanga thi an tam lutuk vei ngai hial khawpin zuin an la tam a, zu vanga thi an la tam reng. Chuti chung chuan zu khap hi a sawt kan ti thei dawn a mi? Han inzawt teh u. Zu hi khawvel pian ken, khawvel ina a ken tel reng, Bible hun lai atanga lo awm tawh. Keini Mizo te nen ngat phei chuan kan culture nena inzawm tlat a nih vangin keini ina helai hmuna kan lo khap beh ve ringawt theih hi a ni lo hrim hrim. Khap ai chuan maw ka thawhpui te sawi ang khan khawvel hmasawn ruala ke kan pen ve theihna turin economic factor tha taka kan leh a ngai. Zu siamna hmun te hi din ila, employment rate te hi ti sang ila, income te ti sang ila, tiang zawng chuan i hmang tangkai thiam ang u khap mawl tawp lo hian. He ram khap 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 kan tih rengna a khap thei apiang kan khapna ramah hian he zu khap sawt loh zia hi i pawm ngam tlang ang u. Ka lawm Pi Moderator. Pi Moderator ka lawm e. Ka hma mi khanin mnf in silai nen an khap a tia Sangkhat zakua 66 kha lo hmu hman a nih chu a mak ve khawp mai. Zu hi. Kan thlah zalen an thlah kan thlah zalen ang an tia. Mahse, an han thlah zalen dawn tak tak a, prohibition nen an ti tho a, kum bithliah nen an han thlah zalen a nia. Chu chu law dan atanga kan en chuanin thlah zalen a ni thei lo a, prohibit a la ni reng a ni. Zu zu rui kan man theih chhung chu zu hi kan thlah zalen lo tih hi ka sawi duh a ni. Zu rui khawlaia in insual kan thelh ngam lo a, zu rui kan man ngam loh hunah a duh apiang ten zu kan in theih hunah chuan chu chu keini lam chuan thlah zalen ah kan ngai. Chutiang ni lova. Mahnia kan sawi ang MLPC Act te, MLP Act te, MLTP Act zawng zawng ah khan Prohibition tih hi a inziak vek. Chu chu a awmzia chu khap tihna a ni. Zu zuar chungin kan hausa ang an tia, zu kan zawrh lai khan kan rethei tial tial a, tihngaihna kan hre lo a kan khap leh ringawt a nih hi. Dry state te an rawn ti. Mizoram sorkar hian vawi khat mah dry state tiin Mizoram hi vawiin MLP Act an puan hnu hian an la puang lo. Mizo Mizoram kan economy a chhia an tia an sawisel. Tute economy nge tha India ramah Gujarat GSDP a sang ber. Engtik atangin nge zun khap tawh? Sangkhat zakua sawmruk hma lam atangin zun khap tawh. Zu khap hian awmzia a neih a neih loh chuan zu duh apiang te hian in tinah a siamna kan kawl vek ang chu. Kan kawl ngam lo a, kan khap vangin alawm an kawl ngam loh chu chu lawm a awmzia. Aizawl ah atangin daifem hla tawk tawk RV te phun chawngah te zu la turin an kal tang tang na hetah MC ah te hian khap lo se chuan a lipui kan siam ang chu. Chu chu ni khap awmzia chu. Kan khap dawn chuanin a vaia kan khap angai. Kan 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 ti kan ti lo a, awmzia a nei dan tur bera kan khap kha a ni ta a ni. Mah kha ka khap tho a la ni. Khap lo kan tih dawn chuan kuhva lei a kan lei a ngai. Kum kum khat atanga kum za thlengin a duh duhin an lei thei a ngai. Chu chu khap lo kan ti thei ang. Chutia ni lo chuan rules a awm thleng chuan kan khap thei, kan khap thei lo. Rules a awm chhung chu engmah hi kan khap thei lo. YY Act kan hre ngai lo. YY chu duh duhin kan lei. Sweet Prohibition Act kan hre ngai lo. Sweet chu duh duhin kan lei, kan khap lo a ni mai. Khatiang khan zu hi kan khap lo ngam dawn em tih ka zawt duh a. Chuanin modern, modern Mizo society ah hian zu hian enge a thatna a rawn thlen tih ka zawt duh a. Enge thatna? Thatna a nei teu lo. In hre lo a nih chuan zu thatna kan hrilh chauh anga zu kan Mizo Modern Society tana thatna chu in lo a leh khap atana tha ka lo awm e. Hello. In ring em? Zu khap hian awmzia a nei lo kan ti a, zu phal rai kan sawi lo. Zu vangin buaina siam te kan man ngam lovang an ti a, buaina siam manna tur dan chu a awm tho. Chuan khap Zu khap in awmzia nei lo tih a nia, a zawrh ka lang kha va rawn sawi vak a ngai lo hrim hrim a ni. Kuhva zawrh a zuar hi tuman kuhva zawrhin an zuar ngai lo va, tunah hian kuhva zawrhin kan zuar zawk a ni. Zu khap mek state hian kuhva zawrhin kan zuar a, a duh duhin RV a zu lei theihin kan zuar zawk mai a ni. He a khapna dan zu kan phal ral lai kan tih ah khanin ka sawi ang thi zat te kha. Sangin 18 an hnung ber ka sawi dawn. Mi sang ruk za 90 pakhat an thi. Chuan a khap loh hnu ani chu a khap leh hnu phal rai tawh loh hnu ah sangriat za leh pakhat an thi. Sangni pariat ah kha chuanin an thih chhan tam ber chu TB te, HIV te leh natna pangngai vang a ni. Tunah chuan mipa thihna chhan tam ber zawk chu. Zu leh ruihtheih thil keihnawih vang a ni tiin research hian a rawn sawi a ni. Tuna latest an tihchhuah pawh la tihchhuah loh naktuk a tlang zarh turah hian a awm a ni. Chu chuan a quality that lai kha chuanin kan lo thi tlem deuh nge nge a nih tih kha chu lan tir ve leh ta reng mai a ni chu. Zu zawrh khapna dan hi a hlawhchham lova a hlawhchham a ni. Chu chu kan hriat angai, a hlawhchham chiang bal a, a hlawhchham lo ti thin mahse a hre chiang tur leh min hriatpuitu hei ka ding lama mite an awm chhung hi chuan zu kan zawrh hi a ngai a ni. Ka lawm e. Zu zawrh leh zawrh lo kan sawi lo a, khap leh khap lo kan sawi a, khap an duh bawk si lo a, khap lo an duh bawk si lo, buaithlak a nih hi. Deficit hi chhut thin teh ang u ka ti a, kei chu kan budget chungchang hi kan hre lo, mahse ka sawi thui lo ang, a hranpa debate ka chak khawp mai. Phal rai lo tak chu ni. Phal rai lova rules and regulation tha tak hnuaia Prohibition Act hnuaia zawrh chu khap chunga thununna khap a tel, khap loh chuan phal rai. Report of Study Assam Excise Act sangkhat zakua leh sawm kha kan hmang lova Mizo District Council in January ni 21 sangkhat zakua 72 UT kan ni atanga Mizoram Excise Act kan neih sangkhat zakua 73 te Mizoram Excise Act sangkhat zakua 92 te leh MLTP kuali te MLPC 2014 leh MLP Mizoram Liquor Prohibition Act 2019 ah te hian prohibition a awm vek a, a khap vek a ni. Tin, chuta kan sawi leh duh chu kan danah lut lawk ang. MLPC Act 2014 ah khan kha kha chu zawrh lai kan tih kha a ni a. Chapter 11, point number palina, No person, Pi Moderator, i rem tihna in, No person shall accept under the authority and subject to the terms tih kha inziak a, phalna tel lo chuan an pe chhuak chuang lo reng reng, chu chu khap hmanga thununna a khawi lai chu ngai khap lo chu ni ta ang. Point number eight na kan lut ang, No person shall possess or sell any quantity of Liquor an ti leh tho, an khap tho alawm. Chu chu khawi lai nge a khap lo lai chu ni ta ang. Chuvanga chu 2008 Sangni pariat ah thi kan tlem, tlem ang su. Maw TB vang velin kan tam ang su, zu vanga thi tam thei hleinem, an khap alawm.